suai ani a suai hi thil vang tak mai ni Mizoram ah pawh hian hmu hi mihring ah hian kan tam vak lo awm e a tam zawk hian kan hmu lo ang suai hei hi suai ani a hei hnah thar a lo chhuah a chawr no tha khawp mai a hnah hi kum khatah hian voi khat a lo chhuah thin a kum khatah hnah thar voi khat a thlak thin a hei hling te pawh a nei deuh reuh a chuan a sir a pang sir ah hian hei hling awm thla a chuan hei hi hnah hlui chu ni a hei hi nakin a vuai anga an a uai a kuai thlang a chuan kan thian anga hnah thar hian kung hi an tawh ve dawn a hei a kung ania a kung hi lian khawp mai a suai hi thil vang tak mai ni Mizoram ah hian awm duh na ram bik a awm a kham bawm deuh ania lung hmun a awm thin a leilung ro hi ngam em em mai a hei tui hi mamawh tam lo nge ni dawn mak khawp mai a eng ang thal khawlum ah pawh ni se a hnah hi vuai ve lo a a hnah hi a khawng em em mai a chhah riau mai a hei a hnah te pawh hi a chhah ani chhah deuh mai nia khawng deuh hian awm a mawi em em mai ni kham bawm ania thlisam ramah kan veng ramah hian tam em em mai a marawh chu a na zawngah chuan awm chuang lo a kham bawm ani suai hei suai na hmu lo tan kan lo la nih hi hmu chuan vang ve khawp ang a upat chinah chuan tihian rah a lo chhuah thin a khulai khuan khumi chhung a rilah khuan rah a chuh a chung chu thenkhat chuan an ei thin te an ti a marawh chu a ei hi chu kala hret chiah lo a marawh chuan ei ngei chuan an sawi a chutianga rah khawp tur chuan suai hi upa tak kum re tak a ngai ni an ti ani sawi a hretawh te chuan ei pawn a rah chu ka hmu ve ngei tawh mai a kan veng ramah mihring chen aisanga a rah thin ani hei suai la hmu lo tan kan lo la zuai ni e